Inneihna thleng tur hianin mi pahnih induhtawnna hi pawimawh em em mai a. Amaherawhchu inneihna mai ni lovin inneihna hlawhtling tak thleng tur erawh chuan mi pahnih induhtawn hi a pawimawh tawk zo tawh thin lo va. Chuvang chuanin intikah nge kan innei anga enge inneihna hlawhtling tak awm turin pawimawh tih kha point pathum tun tumah hian kan rawn sawi dawn a. Chu chu uluk deuhin lo ngaithla la nakinah i la tangkaipui kawppui nei tur te nih phei chuan i la tangkaipui dawn a ni. A point pakhatna kan lut nghal ang. Mi pahnih induh tawn piah lamah chhungkua leh chhungkua innei tawn kan nih vangin kan chhungte ve ve ah khanin eng nge niang rem lohna leh khatiang ang thil ah kha kan ching fel hmasa tur a ni. Tunlai thalai te chuanin chhungte hi an khek tawh lo em em mai a, eng nge ke pahnih kha kan induh tawn chuan tawk mai lawm tiin ngaihdan a awm thin a, mahkawh chu chhung leh chhungte hi kan innei thin kan inneih thin avang hianin ih Chhungte inkara harsatna leh phal lohna remchan lohna a awm hi chuanin inneih tawh hnuah hian buaina hi a thleng duh em em mai a, kha kan buaina kha inthenna thlen phahna hial khawp chu ni lem lo mahse kan nupa nun tihhreawmtu thil chu a ni thin si ni. Chuvang chuanin kan inneih dawn hian maw hmanhmawh lutuk pawh a pawi chuang lo eng nge niang a tha chuang lo va, hmanhmawh loh lutuk pawh ni chuang lo a, awmzia chuan a point pakhatna chuan i chhungte leh a chhungte kha an inrem hmasa phawt tur a ni a. Nu leh pa te phal lo chung chung han inneih te hi buaina hnakin zelah a awm duh a, i a malsawm lo bawk a, chuvang chuanin i palai kan hei tunlai chuan phone te awm vek tawh a, palai te pawh hi tun hma angin kan inpawng pawh mawl tir tawp tawh lo a, palai kan tir dawn chuanin palai tir hmain chhungte kan inhre pawh tawh a, kan inngaihzawn thu te an hre pawh tawh a, ah kan induhpui leh duhpui loh te thlengin kan hre thei tawh a ni. Tah chuanin chhungte khanin ah ani sawmawi bialpa ani sawmawi bialnu tiin an hre tawng a, ah pui hleinem. Tiin nge neng kha mi pawmna kha palai tir hma hovin ka tiang kha a awm sa theih tawh a tunlaiah chuan thil a awlsam tawh a. Tah chuanin hei entirnan i nu leh pa te chuan kan fate tan chuan a tha ber an duhsak thin ta. Tah chuanin tunah mipa lampang chan ni lo ni ta i hmeichhe chhungte khan an duh loh deuh na chiah thil a awm ta a ni. Khami point ah kha i hriat a pawimawh ta i bialnu khan a hrilh ngei ngei tur che a ni a. Enge niang ti mai ang maw kha kha thil in hrilh nuam phei chu ni lo nangin tah chuan i bialpa te pawh khan a hrilh tur che ania kha an duh loh chhan leh an eina chhan che kha i han chhut vang vang ta la siam that theih thil anih chuanin i siam tha hmasa tur ani mawmawk chu siam that theih loh thil hi awm ve ta siam that theih lem loh ang chi entir nan i enge ka sawi thiam lo hei hnam ang zawng a hnam ang chi te leh khatiang thil siam that theih loh hi awm ve ta Mah chu chutiang ni lo siam that theih thil a awm a, ruih theih thil ti mi te an nih chuanin khang te pawh a insiam that thei a, eizawnna lampangah te pawh a insiam that theih tam tak khatah khan a insiam that theih chinah kha chu insiam tha hmasa ang a, ih i kawppui kha insiam tha tur te pawh an hrilh veng a, tah chuanin a chhungte rilru kha hneh phawt kha ngai ve a ni, chhungte ka dah pawimawh a nih chu point pakhatnah chuan maw, tah chuan chhungte rilru hneh tum chuang si lo insiam that tum chuang si lo phei kha chu i kawppui tan tha lo a ni hial ang. Chuan kha chu a chiang sa tak a chiang sa ta a. Tah chuan insiam that a tum a, a ti ve tang tang a, chhungte rilru la hneh thei chuang lo nih chuan kha chu case a dang leh ta. Mahse pawimawh hmasa chuan chhungte rilru hi inhneh sak hmasa hi inneihna hlawhtling taka kal chho zel tur leh hlim hlim chho zel tur chuanin thil pawimawh em em mai pakhat a ni ve a ni. Tin a pahnih leh lah chuanin Kan inngaihzawng rei emaw inngaihzawng rei lo emaw mi ze tha lo lai hi kan inhriat sak hman tur a ni. Mi ze tha lo lai inhre hman lova inneih hi pawi em em mai a, chhan chu inneih tawh hnuah mi ze tha lo lai kha lo lang chhuak a, ih rin ang a lo ni lo tawp mai tiin inthen phahna te a thleng thin a. Chuvang chuan mi ze tha lai te hi chu hre lo mai la a tha lampang a ni a, mahkawh chu inneih hma hian mi ze tha lo lai leh kan thil chin tha lo te leh kan aw khatiang chi kha kan inhre tawn hman tur a ni a, chuvang khatianga kan lo inhriat tawn hman chuanin lo inbuatsaih lawk sa na leh inngaihdamna te kha a awm thei hma bik a ni. Chutiang a ni lova hei hre lawk sa lo min surprise anga thil a kal tawh hi chuan inneih tawh hnuah phei chuan inhip tawnna te a lo dal tawh a, tah chuanin thil a buai thlak. Chu mai bakah eng nge nia harsatna tak neuh neuh kha a awm duh tawh bik a ni. Hmuang chuan in inngaihzawng ve hun chhung kha chu eng pawh lo ni ta se, a mi ze tha lo lai kha hriat tum la, A thil chin tha lo leh nang pawhin a i tih theih loh deuh ang chi te pawh kha hriat lawk sa tum tur a ni. Ih hei hi chu ih eng aniang a hriat ve thei a ni. Chuti ang hre hman lo khawpa induh huam huam a inneih tum nghal nghal ringawt ang chi kha a hlawhtlin loh duh bakah inneih hnuah buaina a awm duh a ni tih kha lo hre leh phawt ila thain ka hria. Tichuanin a pawi pathumna leh tawp ber atana ka sawi duh. Chhungte kha ka rawn dah pawimawh ta riau a, tah chuan khata buaina kan save theih danah chuanin buaina kan pumpelh theih danah chuan kan ti zawk ange. Kawppui kan zawn lai hian chhungtena an duh tur hi hisap tel tha a ni. He he mi ka ngaihzawn chuan ka chhungtena hemi takah hian duh dawn lo tih kan hriat sa reng hi chu ngaihzawn loh tha. Mi hi ka duh lawm tih tlat hi ni lem lo a, ngaihzawng anga kan en leh en loh hi pawimawh a, mi hi ngaihzawng anga kan en loh tlat chuan maw a inngaihzawn theih miah lo ni mah chu ngaihzawng anga kan en chuan a inngaihzawn mai theih ta. Hetiang deuh khan ngaihzawng kan zawm lai khan chhungte nan duh loh leh chhungte nan pawm loh tur chiang sa kha chu melh loh kha a tha, chutah chuan buaina tam tak an save a, chuvang chuan inneihna thleng tur chuanin chhungte nan pawm theih nan kawppui kan zawn lai tangin ih kan chhungte nan duh duh an duh loh tur ang chi kha chu melh loh emaw khatiang kha inven a kha a tha em em mai a, mahni hi kan inveng thei a, mahni inven pathum chuang lo ang chi hianin an hmuh hun hun duh duh te emaw tha an tih hian va tawng ve ngawt zel a, mahse chu mahni kan inven chuanin ramri kan kham a kan thinlungin ramri a kham a tah chuanin mi tha chhungten an duh ngei tur kha lakah khan thinlung kha kan va pe thei ta a nih chu. Awle khami point pathum kha kan zawm a kan lo ngaih pawimawh chuanin inneihna hlawhtling tak a thlen theih ngei ka ring a, tichuanin ka video siam te ah min lo en sak thin tu te chungah lawmthu ka sawi a, ti hian kal chhoh zel te pawh kan tum anga sawi tur eng eng emaw tam tak te pawh a la awm a, tun atan chuanin khati zawng kha ni phawt sela thliau tu te zawng zawng chungah lawmthu ka sawi e.